eng bangin nge Lucifer khan Mosia ruang kha chu atum engati nge lal tu thleng kiang atanga pai thak thim lal fapa hian ruang chung changa buaina siam chu tlanga chuan tu mai nan thlir lawa leilung chu athang zela hun te chu achol dup ni hian hriata chumi hun rap thak taka chuan vanram le shem hun chuan tho kan la a chanchin mak takani Christian tam tak te chuan an la hrengai lo mai theiani ma se aum nge ya pathian le khathu chang lar lo taka chuan ein zek pane juda bung khat chang kwa chuan hriam hrei mang lawa thu nei nam hanga hin beina lo langa a chan chu Mosia thi khan a chanchin chu a top mai lo ane Lucifer chu Mosia ruang chu turin aron thok chuaka ma se ama a chuan mi pakhat lo ding tlat mai le Mikaela vanram pasal tha chu ne thil thleng le zel chuan Mosia chu thito ma se ala lo zia a pho chuaka engati nge pathian nge in veng him turin angel atir Mosia thi meu chuan tlang chu are ruaya thli chu zoite in nibo tlanga lungpui vela chuan a thokwala tlang hnuaya chuan ribon tlesar ang main Jordan lui chu luang del dela chumi pia chuan ram tiam chu ain phar duaya Mosia chuan amit nge in a muphaka ma se alut ve thei ngai don lo ane Mosia chu kumja som ne upa ani towa adam chung hun chu then thum angin amanga kum somli chung chu farolal ina seilianin lal fapa ani a media ram palai lenga kum somli chung chu berampu ni in hun amang le a kum somli dang le chu meipui tram na satak helna le thilmak tak tak kara Israel fate a ruai bokane anun pumpui chu nun thir tak nun thiang hlim tak si ane pathian le khathua chuan amit chu a fia lo lawa a pian pui chakna chu a kiam lawa ti hian ain ziaka a thi chuan Mosia chu kumza le som hnia upa ania amit po ala thim lo ala chak le ane kum upat wangin a chuai lawa hun liam zel te chuan ati chak lo chuang lawa Mosia chuan a chakna chu a chom nung ranga a mu theina te po ala chak thale ane chak lo na wangin a thi lawa a ko ho na ne nibo tlang atang chuan pathian in engkim a en tira the valley of Abraham hills of Judah te lataka khothang tuipui le sir te khoi zu le bong te luan ram Abrahama Isaac le Jacob te ta na ram tiam Mosian Israel mi te a ruai na turam ma se alu ve ngai lo na tur te chu pathian in en tira ne ti chuan alo thleng ta chu huna tak chuan tu ma mutu anom lawa Mosia chuan a tho nung ber chu a tho chuaka hriak thi tu tur pui thiam pakhat po anom lo arwang khu tu tur levia chi tu ma anom lawa arwang vui tu tur chung le khat tu ma anom heklo a chan chu midang thi danangin athi ve lo ane Deuteronomia heti hian kan huwa bet pior khodep moa phaya chuan aphuma tun thlengin tu ma na thanom na chuan threlo pathian ngein azol nei chu aphuma ne lei chungoi rangin an khara robom phum tel tu rom lawa hriat rang na lung phun naum lawa than tlo tu rom heklo hetatang hian thil mak takain tana engati nge pathian chuan Mosia ruang chu athu ru kang engati nge pathian ngei chuan azol nei jing ro pui ber chu athu ru kang vanram chuan a chan na neya tin shrem hun poina hriang bet pior khodep moa phaya chuan aphuma tun thlengin tu man a thlanom na chuan threlo he thu chang khathi pathian lekha bua chang mak danglam ber te jinga mi ania Mosia faro ma chon tu tuipui sen bochat tu sinai tlanga pathian ne na in bia chuan phum dan pa nga ya phum a lo ane vuina hun man na ne lawa kong zo ane lawa thana chol tu ran ruai tu ro pui tak zala ui taka Israel mi te tap roi anom lawa chu tiang ni lovin pathian nge na phum thu Bible en men thrila thu mai universe siam tu chu a kun nge ya a chia lo phum turin ain pha ni ma ti chuan thil mak takalo oma engati nge than chu thu ru ka ne engati nge Israel mi ten an thriat reng na tur lung phun om lo a chan na chu mol mang tak ma se chin fel chi rual lo ane
Mosia kha pathianin milem biak na lakata aveng tata arang takin Israel te chuan rang ka chak bong pa daru le pathian lem an bethei ti an lo lan tir towa Mosia thla nom na hi lo hreta se mai cham ten dinanga a phum na mun chu pathian biak na mun atan an mang mayang a chan dang ril zo koma Israel chu milem biak na lakata pathian in aveng mai po anilawa thil mak deuh mai ven him tlat aneya Mosia thi na chu top na nilawa chanchin tam tak zinga pakhat ane moa ruam pialama tanga hrilok na thlenga inzar phar chanchin chu ne tin he thlan thuru ki hriat lovin aum lawa a chan chu vanin thlan chu a khar lain hrem hun chuan a lo thlir rangane Lucifer chuan thuruk chu a hria a pathian thil phum chu enge ti hria ta du ane ni atlak niam viau nuwa chuan moa tlang chu thimin a tuam tana ma se zan thim aya thim le zual chu aron chuk thla a Lucifer chu bu pol hai na thir kutte mei le thir khai dia te keng lovin arong kala aro puina zong zong ro puina a hlo to so khok te ne na rong kala a ke pen chuan bo ruak ati thlep kuala aron tel na chuan leilung ati vot to ruya sawa te chuan thlok dar ur ura khovel ngei po chu alakatanga song ral vek mai turangin alang hiala a hoi hai lowa khoi kal tur nge ti a hrechiang viawane thlan pathian nge in a char nan to chu atan chuan thuru kanilawa engati nge thimlal fapa chu ruang la turin aron kal a chan chu hei hi ti sa le ru sakli anilawa Lucifer atan chuan Mosia taksa chu thil ti theina ane anei the ani chuan ati che thei don ane Israel te ma a phulanga pathian zana le ngai hlutna tangin milem biak na akwai her thei don ane Mosia thuro chia te chu a her dang lam theianga Mosia dan te chu thunu naral tuamta na mang thei dona hrilok na pathianin hun lo la turata na athil ruam man te po ati kholo thei hi alang thlan thuruk lam chu Lucifer chuan a kutina han bana bo ruak te chuan khang veka hei hi ruk na ni lawa ti chiat na ne pathian thil phum ti bol lo turin aron kalane chu ti lai tak chuan thom re tak chu atop ta engin ruam aron than ran chi chuan lei chu hing dur dura angel Mikaela chu aron thleng alo ne vanram pasal tha chu eng ro pui takin ain thuama a thir pho chu meial ang mai na enga a mel ta chu tre kang mai a eng ne Lucifer le thlanin kara chuan aron tuma ngun nam phor ani lawa in hnial tura in buat sai ani hek lo thu nei na chau ane Lucifer chuan o a chuam sa o kanem tak nelom hau si lo chuan ruang hi kata ani atia a hlo cham chiang hle mai lungpui chu atawa thi na ta ania thi na chu kata ani atia ma se Mikaela chuan alo hnial kal lawa a soi fia lawa kam khat chawin atong chuaka bo ruak ngor dot thei tutuk na asoi ani lalpan hau chero se atia chu tok viawane Lucifer chu atol kianga Mikaela chakna wang ani lawa athu soi phe na thil ti theina wang zo kane van thu nei na nge mai chu aron tong chuaka ngun nam mangai in be ina ni lawa chanbo hawa in be ina ne Lucifer chuan in pu mo naron keng tel boka Mikaela chuan thu pe karon kenga Lucifer chuan nei tu ni na phuta Mikaela chuan pathian thutluk na puanga Mosia ruang char na ni lai khan leilam ni lovin van lam thu pe kati ania Mikaela chuan ruang chu veng mai ani lawa pathian thu pek chu veng hi mane Mosia chu dam lai a thi nu le chatuanin pathian ta ane a thi nurna na satak chuan Lucifer mai chu ati chuar ton tona pathian thu pek ma chuan a ding zo lo ane a chan vo tu ra hau ve na a chak zo tak lo wang chuan bo ruaka tham ral ta ruam chu a re le ta ruya hun rem chang om lawa lau om lawa van lam ven him na om hle ti lo chu ta chuan Mikaela chu dinga ne na an chan tak wanga ha dam sakli ani lovin pathian thil phum chu tu ma khoi thei lo turin a veng tlatane pathian in a chan vo a hau ani chuan hrem hun poin a chu sak thei lo ane zol nei dang zong po hau lovin enga tinge Mosia kher Lucifer na du Joseph ro emo Davida emo
Isaya than nei tumina beilowa Mosia ruang chulak tumina ron kala a chan chu thi to ma se Mosia chu ala hlawom rang thawa thudik pathum wangin ruang chulak nge yatum ane pakhat na chuan thu thlung ania Mosia chu mi pui hne na pathian dan le thu pek petu ania lung phe ka pathian kut nge ya jiak keng tu ane rin om na lung phum te sual te hai langa thiang lim na kong ko mu na dan tora ziak tu ania Mosia thu ro chia te akai lek the nei chuan Mosia dan nge po chu a her koi thei don ane pathian thu thlung te chu thir khai dia ta chan tir theanga harna tel lo sa khua din ane anga in lai chin na tak tak om si lovin sa khorong bol na te au mang pani na chuan ro pui na ania Mosia mel chu pathian om pui na wangin alo eng to thin le a ai en em wangin Israel te chuan puana khu turin an nge na ne a taksa chuan pathian om pui na sa takom tata eng keng tu thlu cheta Lucifer chuan chu ti sa ti burban chu a chak lia lia a ro pui na chu ti bol hloa nui so a chak ka ne pathum na hril lok na Lucifer chuan pathian thil ruwa man dan chu hra chianga a thunun thei ho lo chu a hlawom zia hretok le a kum zabi dang le a chuan Mosia chu mel dang lam na tlanga ain lar le a Eliza kianga dingin a thi le a tho le na chung chang i suan en an soya Lucifer chuan a taksa a ti bol lo thei chuan hril lok na te chu a ti balha thei do na ne Mosia chu ru ro nung zui tu ani lawa thil lo la thleng nge tur zui tu ane hei wang hian pathian chuan Mikaela tira thlan veng tur chau ni lovin thu thlung hril lok na le ro pui na te veng him turin a tira ne Mikaela chu tu nge ani engati nge Mikaela kher Daniela le khabua chuan ni som ni pakhat lai angil thu cha ati khotlai khan Mikaela ron langa vantir ko hu tu Mikaela chu mi pui turin alo kala Indo na chu chakna pa ngai aya na sa zo ka lo ni ta ka chuan Mikaela chu Indo na chuan a zuang lu ta thu puan bung som pani na chuan vana chuan Indo na lo oma Mikaela le a ho van tir ko te chuan dragon chuan beya dragon le a ho te chuan an be let veya setan le a ho te chu leya an pai thla a Mikaela chuan dim do ina nei lawa Mikaela chu Indo na ane ama thu nei na a soi chuak ngai lawa Lucifer an Mosia ruang aron hau kan Mikaela chuan alo in hnial pui lawa lalpan hau chero seti chi a soi ane kha kha Mikaela thil ti teina le ama kam chuak ani lawa pathian thu pe kane chu wang chuan Lucifer chuan a huwa a chan chu wana a thil kal san zong zong chu Mikaelan a chan tak wang ane buai nuai aya thu pek helna aya thuoina chapo na aya in ngai tlom na eden huana tanga Mosia thlan chu ta tanga top na ni chatuan thlangin anin el na chu athang kho kang ni bo tanga anin be na chuan hrem hon apum pel lo tur thu dik tak chu a pho langa pathian atong chu chuan a chan bo hauna eng thil ti theina main an le thal lawang Mosia ruang chu angel le man lai in dong na chung chang ani ngot lawa keima ni chung chang ane pathian nge in Mosia phuma aveng turin Mikaela atir bok chuan itan kan tan nge po abe nge yang ma se setana chuan abo chezui zela Lucifer chuan Mosia ruang chunga dikna chanvo anei lawa ma se aron thok chuak tho ane chu mel ma te chin than ane do ta soi su wa pathian in a thil da that thlap to chu aron chu ane I hun kal to aphor chuakanga I thil ti sual te I mual pho na te ti chuan heti hian a soianga hei hi kata ani ati yang Mosia bika chuan pathian chuan a thu nei na mangin a chang le ta lalpan hau chero se ti in heta hian thil duom tak mai auma I mu thei lo thil laka po pathian chuan a veng reng che ane kha in be na kha Mosia chuan a mungai don lawa ani chu a to lawa chu ti chung po chuan atan a che chuak tho ane chu tiang chia chuan I chunga po ane anga tuna ngei po hian I mu thei lo na hmuna po I min I malam hun tur
I chan vo te chu pathian in a veng him ane nangma chawin iding lowa van chuan I tan a bei ane hei hi he chan chin lai mu chu ne Lucifer chu pu chiat ania Mikaela chuan pathian apun ane Lucifer chuan nei tu ni dan a zonga Mikaela chuan pathian thu nei na chelek ane Lucifer chu chapo na ne na ron thok chuaka Mikaela ero thuoi na ne na lo ding thung thu kam khat lekin in be na chu ti to pa lalpan hau chero se pathian chuan na chia lo thlan veng turin angel te ron tira Mosia ruang chuwa in be na chu man lai chan chin ani mai lova vau kha na le thu tiam ani setana chuan pathian in chan vo a hau a piang chu a be zelang tia vau kha na ni in pathian in a ne zelang tia thu tiam ani bok mel mai na pu chia chia a hril ruk chia I lo cham misuale ni I hun na top ta ati chuan Mosia kha reng la Mikaela na soi lalpan hau chero seti kha reng la chu chu itan ral thuan thatak ane thu nei na le ne na I chan thei na tur ane